Play Store ra trên mày chưa cần download tăng search mày chưa hello lòng ta ni kan install đó ni and download so kan open ang kan open kan phone number kan chulu đó ni generate OTP thì hi kan click ang log kan click le ang chuan pin aron thlenga aron thlenga chuan ti ana lu ngal ta ni ti chuan kan pek nei zat hei nai ron lang ta ni kan pek nei zat kha hei emi hi mobile ti mi hi prepaid athi hun chu February som ni pasari thi don ni tu na ka pek tun hi hi a en na ane mai chon ka pek thun hi 15 GB 50 GB data limit daily limit om no chini ta ti chon pek heta tang poi kain thun thai da ni recharge ya kan kalanga recharge ti kan kala tian hei kan plan khani ta ho hi chuan 1 GB ni ka da man chi ti ha ka hei ka thun thin ne zani songa pakhat na tinan lo kan lo ti don ta ni zani songa pakhat kan click ka bai ti hin kan kalanga kan hei ka sia sa ne debit card ATM kan nei chon pay now ti kan kalanga chon ta hin enter CVV I hen ATM mi number pathum ka kan click on pay ti kan kalanga ti chuan in OTP ron thleng lenga chona zo nge mai ka thun kel don lo ka zo khani